Manghaki te khan nimin chawhnu lam boruak kha an rawn hrilh thei lo che em? Aw. An phone kha a tha lo a. Umm. An tuinung hawn kha maw? Umm. Litre sawm burin pakhat an hawn a. Umm. Chu chu Maichama biakinah an dah a. Umm. A duh a duh leh a mamawh apiang tan in turin an hlan a. Umm. Tuinung pual khanin chawhnu inkhawm kha an nei tawp a. Kan boruak hi in hriat ve ka duh a, a tia mi rawn hrilh a. Thlarau boruak a tla tha lutuk a rawn tia maw? Kum upa lam tawh tak tak te pawh khanin an han in dawn a, a inhlei thei lo taksa chetna nen Chutiang ang chuan boruak a tla tha lutuk a, Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh lo lang a tih thu vel te kha min rawn hrilh a. A va ropui ve a. In video in video video ah in dah em ka tia. Chu taka chu nia ka phone ka phone lah khi lamah Serchhip lamah naupangin an call sia kan pa phone lah a lo chiang lo nen a charge theih miah lo a Pu MC nen pawh khanin kan inbiak lain khan 9% vel bak awm tawh lo a engmah tham a awm tawh lo a rawn tia maw? Kan inbe thei hram hram a a tia. A nih chu. Video phone ka bul hnaia thu kan en khan phone han Keng mai khan lo awm bawk si lo a, video upload kha ka duh lutuk a, in lo hmuh ve atan te leh ram pumah Kohhran group ah han post ila ka ti nia tia. Umm, a nih tak chu a. Aw, chuan kan pa khanin thusawina te kha nei ta a, tuinung inkhawm pual khan a tia maw? Umm. Chutiang boruak vel. A va ropui ve a, a nih tak chu a. Tichuan, kan video lak te pawh kha engmah kan la rawn thawn thei lo che a, naktuk tuk leh velah te chuan kan rawn thawn thei tawh turah che ngai ang a ti a maw? Aw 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 nia, a nih tak chu. Enge nangmah i dam em? Umm. Tichuan, vawiin lamah hian nizan khanin Pu Rela, Pu Rorela ami Thaileng bialtu kha. Isarela. Isarela. Aw. Kha khan min rawn bia nizanah khan heta kan rawngbawltu pulpit-a kan rawngbawltute naktuk lamah khian lo kal an tum a, i lo buaipui hman ang em le a lo a rawn ti a. E, buaipui hman turah ngai ang lo kal rawh se ka ti a. Nichin deuh khan a lo kal tura te chuan min rawn phone a. 11, 11 bawr velah kan lo kal theih chauh ka ring a tia maw? Hei keimah hian ka an nu a ni an nu a niang ka ring min rawn be tu kha. Hemah hian ka beiseina hi rei tawh a, an lo kal lawk thei lo a tih thu te kha min rawn hrilh a, vawiin chu chungte chu ka va buaipui dawn ni awm tak a ni. E e e, a nih tak chu, a nih tak chu. A lawmawm khawp mai. Aw, duh tih zia nasat chu. Umm. Biak hman maw i buai ve thei awm. Aw, biak hman e aw. Ente, i maw? Aw. I report te rawn pek leh lawk ka duh a maw? Aw. I nimina, nimina Sunday a kan hun hman vel te i Valte khan a hrilh lo mai thei che maw? Aw. Khami tuinung kan hawn a khai hrem. Aw. Plastic a kan hawn kha i hei Valte thinlungah khan maw? Umm. Kohhran mipui te ah hei a duh apiang te tan i enge ni maicham a khatia englo a kohhran ho a i englo kha a thinlungah khan a lian a maw? Aw. Chuan. I chawhnuah khanin chawhnu program kha kan hmang a nih chu. Chumi in na hun chu maw? Chung vel chu i hei video video lo la lo maw ka tia hei au dawng in a lo la hlauh a maw? E a nih chu ka lawm awm ve. Ka rawn thawn ang che ka tia. E mi rawn thawn dah mi rawn thawn dah. Ka lo thlir ve la maw? Aw a nih. Hei a boruak lut reuh lut tuk a maw rin phak bakin. A va lawmawm ve. Chuan hei a tirah khan i valte bulah pawh ui ngawi teh i a tih chi ngem aw eng emaw tia lo eng lo te hian lo awm palh anga i ngaihtuah chian deuh chu ngai ang a ka tia mahse umm ka thinlungah khan keimah pawh kha khatia i valtena an sawi hnu khan i ka amen pui vak lutuk lo a kha. Biakin kan han lut kan han eng lo hnu khan ka thinlungah khan a rawn liam ta vut vut a, chuan ka sawi ta. Chawhnuah hun hman kha kan ti ta maw? Chuan ui a a kohhran ho khan A kan ti lo ang tih pawl hlauhawm an lo duh. An lo eng lo em em kha lo nia maw? Chuan hei an putar te te kha en teh an in lawk thei lo pakhat phei chu kha nusai lian i phei kha chu a ding ha le lei vak vak a chuan hei an a mak lutuk pitar ho ah khan hna thawk a nih chu. I en anga maw? Lo en la ka rawn thawn ang che anga maw? Chuan lo thlir la chuan hei englo ah te pawh Kohhran lian group ah te pawh hian nakinah la la dah te ka duh ka tia. Chuan a sin hrim ah hei tuinung atan chuan kha kha ni ta se la keimah pawh in che hrim hrim in maw? Ka nurse lo kha a nasa ve nih chu. Ka ke hi ka tha bawk deuh ang hian a awm ti ti deuh a, oi ka hrehawm lutuk a. Mahse keima tan tak te kha chuan hei beisei em em pawh ka ni lo va, sawi tawh ang khan hetah hei ka nutei ka nuziki kha Alzheimer Alzheimer a hei mi pangai lo hi an ni deuh ringawt ang a ni chu. An mi pangai chhung hi rei lo reng reng tawh a maw? Zawh ngai hi a thil sawi ngai hi hei a sawi tawh leh tawh lo hi hre thin lo a. Tih zawh ngai hi min zawt tlut tlut mai ui ka rilru hi na lutuk a maw? Tiang chuan eh a ka tia chuan tui nung ringawt mai hi kha i i hei i youtube i channel kha kan lo thlir nasa ni chu. Chuan hei thinlungah hian a nung ngawih ngawih ta. Chuan youtube a i rawn lo i rawn dah atang phei kha chuan i channel hi kan en nasa ta. Kei phei chu ka thlir a ka ka ngaithla nan tlut tlut a maw. An hna hi ka tel tuk a chuanin kha ka lo comment ve zeuh zeuh kha kei pawn maw. Eh a nih chu. Chuan Ka nutei te tan kan ih tawisak bakah a kan mamawh mamawh chu kan tam a, ka tia chuanin a tirah tak phei chuanin keimah tak te chu doctor rawn tum ka nia maw? Chuan a ka u kha khemaw an khai chhung chu a vawiin chu hun kan nei ang reng a engtin aw naktuk chu hun kan nei engtin kan ti ang aw kan tia mahse a hma atang daih pawn kal tum tum hi kan ni ta maw? Mahse kan pui tlin thei lo a nih chu. Harsa ve sia hei heta tang chuan. Ni e, teh reng mai harsa lo. Chuanin ih kan tuk khat zing ka tawngtai ka zing tho kan tawngtai kha ih ka thinlungah hian Lalpan tui nung lampang kha Lalpa aw kha ka dawng ta a nih chu. Kan pa bulah chuan ka sawi duh chuang lo, hei Lalpa aw ka hria tih vel te hi nuam lo ve a nih chu. Ni e tawh. A in kha sawn awm. Lalpa aw hi in ti ringawt zel a mi hi an ti thin bawk sia maw. Mahse ka thih hnuah khan ka zing tawngtai kha. E, vawiin chu thianah tuinung lamah i her teh ang u ka tia. E aw awle an ti mai a. Chuan kan rawn kal kha ania maw? Chuan kei kha oi chawp leh chila ka dam ta mai kha. A va ropui em. A hmunah khan oi u Siam te thlam ka thleng kan han lut kan han let ehe oi a va mak ve enge ehe ka tia ka pen kha zang khai kan la lut tuk kha. Ka dang thai ta lutuk kha oi mak hi ka ti lutuk a maw. E Pathian ropui ber rawh se. A va lawmawm tehlul ve. Chuanin hei ka lawm a ka lawm dan chu oi a nat hian ka na hei therapy lampang te lak ve ka ngai hial tawh dawn nih hi ka ti a maw. Chuan oi ka lawm lutuk a chuanin chuan nizanah chuan ngaw rawh aw khami in lo kha ka luh leh hma lawkin tih ka sawi rei lutuk lo ang. Sawi rawh sawi rawh ka hlung duh suh. Hei Sunday zan kan lam ai boruak tha bawk si kang hmunah hun kan hmang zanah maw chuan ka thinlungah hian enge Oi ka dam ve ringawt chin a va han mak teh lul tih hi lawm thu sawi hallelujah amen hi an inpe nasa khawp a chuanin ka thinlungah ti hian Lalpa hian zawhna hi ka zawt a ui Lalpa enga tinge ka dam ve ngawt le te kha ka tia ka thinlungah hian ka zawt vel mai mai a aw aman i pe lawm tih hi lo kal a nih chu eng ni maw aman i pe aw aman ka pe ka tia Thang vai ah hei nawi te te kha ka rawn report ve mai mai ni chu. E ropui lutuk a ropui lutuk Pathian thu ah chuan a awm reng reng lo. Nia engte maw i channel kha kan lo clear thin ta ni hei tun hma te chuan sawi tawh ang khan a rinna vanga khawngaihna chhandam ah chauh kan piang ta. Hei thuthlung tu tun hma in sawi pawh kan beng in a hria a i a ngaithla liam a hei kan okay vek tho, kan awih vek tho awih chu. Mahse hei a pian a pian hian kan piang chuang lo a nih chu maw? Tih rinna vanga khawngaihna chhandamah chiah kan piang ta. Kei pawh sanghnih 14 chho atang khan tih he taksa channa thuthlung awmzia hi tih Lalpan hei min tih pian nawnna ramah maw? Thuthlung ramah hianin a pianin ka piang chho ve ta. Ka piang tak. Ve leh zelin a. Ka piang tak ang reng khawp mai a maw kei pawh hi maw? A nih tak chu a. Mahse khatia hemi i thu i rawn upload hian hei i min hei khati zawnga kan kaih kan i Lalpana min pekna ang ki i Chu keimahniah chuan kan chiang a, mahse a Bible tua hetah in rawn ti chho vel khan min rawn nem nghet a, hei kan hriat ngai loh thil kha hei ngaihnawm hi ka ti nih chu. Chuan oi kan lo lawm zia chu ehe pa biaka pawh a hun takah Lalpan a rawn keu chhuak a nih hi. Kan te hei ngawi te a awmna hmun tur takah awm ri nih khu. Tuna tui nung lui amah kal tlang hai chhuah a nihna awmzia te keimah chu ka thinlungah chuan awmzia nei Kohhran Pastor in tui nung an a thinlunga tih Kha ten mu hnu kaihthawh lehna amah atanga lo chhuak awm heng zawng zawng hian awmzia a nei a ni. Isua Kohhran thawh lehna tur chu tui nung Eden thar lei Eden thar tih vel khan hei kan lo sawi ve thin a nih chu. Ka lo man fiah ve thiam a nih chu i hrethiam em? Chuan. A van ropui em. Oi a nia i phone atang chuanin a i hei a ti ti sen chuang lo ta i i channel kha kan lo ngai hlu a chhan chu hei dik tak chuan oi a tha hi kan lo ti thei tawp a nih chu keini kohhran pawh he zentel thuthlungah hian kan in awi tlei ve mai mai a oi kan dam zo tak tak chuang si lo a hei hi he serchhip tlang Tunah han Serchhip ah ka post daih a maw? Aw. Serchhip ah nia ka awm. E, a nih chu teh daih chuan. Aw. Aw. Kan au ve nasa alawm. Serchhip kohhran ah nge i tui chu? Chuan chu kang hmun ah a ni ta. Kan haw phei kha. Aw, Serchhip ah kan haw tlang hman lo. Kang hmun ah chawlhni kan hmang a maw? A nih tak chu, a nih tak chu. Aw. E, theihtawp lo chhuah zel rawh. Aw. Ni e, pian nawn kan ngaihzia thu hi kan lo, hei keimahni kan phak tawk hian kan lo au ve thin alawm. Umm, a va lawmawm ve aw nih tak chu. Ni e, tunlai chu ka nun hi a thar ve lutuk a, helam boruak hian min nawr ut ut mai keimah hi maw? Chu tun kan ka bial fang pawh kha pakhat kha ka rawn upload tawh a. Kan siam tha a tunah hian sermon ka rawn post leh anga vawi thum vel temple pathum na in din leh dawn em tih chungchang te eh tunah hian ka edit mek a chung ang te chu maw ka rawn eng lo ang a ni e nangni ho khan theih tawp lo chhuah ula Pathianin he hun hnunung harhna tur atana he thuthlung harhna ruah hnuhnung hi sur tir a duh a. Chumi atana chuan Kohhran pawhin a kan tawngtai nu ho ina tawngtai tura kan tih kan tawngtai chhanna ni te pawhin kan hria a maw? Kei pawh ka lawm khawp a nia, khang a chanchin han hriat te leh hun hnuhnung thu a mi an lo harh thu an hriat te hian rilru hi a hlim veng veng mai a, kan hmuh ang hmu te kan ruh kan ruh ang a ruh nei te an lo awm ve te phei hi chuan thla muang leh zual a nih chu keimahni a pawh maw? Pathian hi a tha ka tia ka lawm thin. Heng ka heng ang ka ngaihtuah te hian keimahni chhung atangin au harh zo tawh loh mah ila i Pathian ina ka nun mi kaihthawh lehna atana pawh helai thu hi a hmang a. Lalpa heti khawp hian i thuthlung hian do dal a hlawh a, a sawitu te pawh lawm kan hlawh tawh lo va. Chuvang chuan a kei pawh hian au au tawh loh thut bo pui te te ka duh tawh mahse keimah hian i dah tlat si a. Engtin emaw ka tih dawn le ka mang ang a ni te hi ka ti ve thin a maw? Mahse Pathian in a ka rilru a chiang tak a mi rawn chhan na chuan e engah nge in lungngaih? Eng ang pawn mi ten duh lo in hnawl mahsela Baal hma thing thi ngai lo ka tan mi sang sarei ka hum dawn tih thu khan ka nun kha mi rawn kai tho leh nih chu. Helai thu an sawi phei chuan ka hnuk hel a ul a tun thleng pawh hian a ni maw Lalpa chuti a nih chuan tual dawih pui tur kan ni lo ve tu mit mai mah hi veng tur ka ni tawh lo tiin ka inpuan chhuahna a ni ber mai tunlai ka sermon chu maw mak ve lutuk keimah pawh hian au pawp pawp hi a tul a. Aw tuna i rilru i nun thar Kri Pathianin a kaihthawh lehna boruakah chuan i rin phak bakin Kohhran pawh hian maw nu hi te hi i kai harh viau ang i rin phak bakin hna thawk ang. Umm ni hram hre a van lawmawm dawn em. Keini a karah Pathian Pathian hmanrua te kan tang anih chuan umm. Aw i rin phak bakin hna thawk ang. Umm. Tunah hian maw mi tam tak te hi chu an la hel nasa dawn a Kohhran ram chhungah pawh maw Umm. Pian nawnna ram la thleng phak lo hi mi tam tak an la awm tho a. Umm. Kei chu Mahse Pathian thil tum a ni tho tho tawh e. Ah ni e, chiang tawh kan nun lamah. Engpawh ni se Lalpan min thawhpui a kha pawimawh ber a ni mai. Lalpa hi kan chungah lawm sela, umm aman kan pe zel ang a, Lalpan min tirh ang zelin. Eh, a lawmawm lutuk Pathian zara dam hauh ila. Nangmah hi ram in a nghak che a, hnam in a nghak che a. Ka biak ram in a nghak che, hnam in a nghak che, au tawp tawp rawh tih hi ka thinlungah hian a ni mai kei chu maw. Ni e, ni e tiraw. Tunah pawh enteh mina mai i nih loh zia chu khawvel leh hnam hian a hria, a hre mek. A chung lamah te phei chuan keini te chu engmah kan ni lo a, tirtu awm loh phei chuan Pathian khawngaihna avanga ti la ti ve hram hram kan nia lawm. An au thiam si lo va, hre hre tho tawh maw? A ni e. A bik takin nasa takin ka tan khan lo tawngtai thin lo u aw. Huaisenna te chakna te kan neih theih nan hian min pui kan ngai nasa a nia. Nangni ho na min tawngtai pui loh chuan tawngtai pui tu te pawh hi kan mamawh ngawih ngawih a. Chung te chu nih avangin theih tawpin in tawngtai na khan a mimal tak pawh khan min lo hre reng dawn nia. Awle awle min lo thawn dawn nia lawmawm khawp ang. Awle. Awle ani le le. An kawm muan vak kha kan inthlahrung deuh a. Tichuan damna an chan dan kha maw? A hma chuan an nu kha pi Nghaktei kha, pi Ma Nghaki kha a kal kha a bai tlat a. Biakinah te pawh an rawn chho a, ka awmna tur kha ka hrilh avang khan hei kan hnatlang dawn a biakinah khaw luh tan tir atang khan kawng chhak lamah biakin a awm a, a hla lo va. Kawng chhak lam kha in rawn melh ang a, biakin in rawn hmu mai ang ka ti a. Biakin an rawn chho a, chungah te pawh chuanin a bai uh uh a, a kal bai auh auh a maw? A na kha a sawi chuang lo nih chu. A kal bai chhan a pawh kha kan zawt chuang lo ta, pian phung ve aniang kan ti mai a kan rilruin. Chuan hetah tuinung kan chhuk thlak ah pawh khan a la bai zel tho a, sawta kan phei pawh khan bai zel a. Kha kha a hmun kan han thleng a, nangmahni lamah hian hei naupang zawk Tleirawl te, thalai, naupang zawk ten lo kal hi chuanin tawngtaina hi an tan chuan hman a harsa thin a, upa te a zuitu kan awm hi chuan kan hman sak mai thin a. Nangmahni lamah hianin tawngtaina te in hmang thei hmang thei te in awm ang em ka ti a. A hmun kan thlen khanin Pi Hmanga khi pasal khan Upa Fakan tawngtaina hmang sela chumi zawhah chuan kan thal dawn nia a ti ta. Khami tawngtaina kan hmang zo kan han thal kha chu keimah khan video chu siam ka duh lutuk a nih chu. Mahse tui kha tui thalna tur kha an rawn ken hnem avang khan upa te kan nihna zawnah han thalpui te kha mihring lam tak pawn a mawi hawih kha kan zawng ve deuh bawk a. Kan thalpui a, khami kan thal zawh tawh hnu kan thal zo lam tawh tih khan Pi Hmanghaki kha Anmahni zawkin tawngtaina hmang rawh se min tih lai khan chul a awm lo nge ni ka zu hriat pui tawh lo va. Chuan e hei kei chu ka tawngtai a ngai ka tawngtai dawn a tia kha tuikhur ban vuana a tawngtai kha hre thei ang a. Tichuan An pa khatia Manga hi an tawngtai ho kha an pa khan tui kan in leh kan in leh reng reng teh ang kan hawsan dawn tawh chiah haw dawn manah a ti a. Tui an in leh kha a heti laia ka hrawk ka hrawk a min kalh deuh awm kha a bo daih A va mak ve, a bo daih mai a, a ti ti ta a ni. Amah pawh kha a nui deuh a ni chu mak a ti lutuk kha maw? Khatia an in leh kuhva te pawh kalkawngah te pawh ka rawn ei ngam loh phah a, a ti a. Tikhan mak ti deuh mai khan amah pawh awm a ni chu. Chuan an nu kha, an nu khan a ke te kha A zu tuai a tui khan. Aw. Chuan khami kan haw tur kha a haw thei ta lo a ni. Aw. Khami ka lak ah kha a tawi lutuk a. Khami hma khan rei fe ti tawh maw? E e a ni. A tawngtai a a Amen Hallelui kha. Keimah hnung dawl tur khanin ka inruahman ta. An pa chu khutah changzu lak deuh kha maw? Aw. Mau kara lo awm hman tawh kha nghak lawk ang ka tih kha. Ani Kha kha an pan a la lo. Keimah khan tum lo deuhin khatia Pathian thlarau khatia Pathian thlarau hnathawh a rawn lan takah khan keipawh kha ka zu chhuk tha ve tawh tho a nih chu. Ka kir chho leh a, tawi te kha ka han la hman ta. A nih tak chu, a nih tak chu. Khatiang ang boruak kha a awm ang tih pawh kha tumah khan kan ring pha lo a. Nih chu. Kha vawiin lam boruak te a va ropui ve. E, ropui tak a ni. Ni maw? Khami kan tawngtai lai kha. Keimah kha tawngtai ve ka duh se ka phone kha keng pah a tawngtai kha rem si lo maw? Changel kung changel ngen chhanin ka tung a, a lo in la reng emaw ka tih kha a lo in off palh a chhum bung deuhin tawngtai lai kha tawp ta zawk a nih kha. A la thui asin. Vawiin lamah mi lo kal an thahnem em? Aw, thahnem. Ila ka awm lai chuan. Khami Phailenga kan rawngbawlpui te tih loh kha Lengte atangin kha an pa ka kawmna zawk kha Khami te nupa leh Aizawl lam atangin pahnih chu chun an ni mai. Aw, a ni tak chu. I awm rei em? Bike in an lo kal a. Awm kan awm rei lo keimahni chu chu anmahni kha ka innghah tir deuh a kan in vawiin chu inhmun siam rem ka duh vang khan VC te an lo kal a maw? A nih tak chu a nih Kan inah te khan an rawn mu zal a. Umm a nih tak chu. Min nghah ka kan kal hma lo. Enge Phaileng a mi mi damna chang nghal i tih kha? Aw kha kawr eng ha kha. Aw. Pumna khan kan inah mu reng a maw? Aw. Chuan tlema ziaawm deuh hnu khan kan kalpui ta. A hmun kan thlen pawh khan a la dam chuang lo nih chu. Aw. Chuan tui kan kha tawngtai uar deuh ber a kha. A dam ta pum kha. E, a ni tak chu, a ni tak chu. A va lawmawm thin em. E, Lalpa ropuina lang zel rawh se. Ni e, kha Pu Dinga lah khan mi hian ka awi lo dawt dawt an tia. I huaisen takin kei chuan ka puang zel dawn. A a ti hmiah mai bawk hi lengte pa khan maw? Kha amah te kha i a lu kha nge ni zung natna kan tih ang chi khan i a pan ang deuh hei a phuhlit angin a awm a nih chu a sawi dan khan maw? A thak a tikhan tiat pan ti tih ang deuh ten a awm a niang. Chu chu hian ka kut kan ti huh a kan chul a ti hianin a dam hmak mai a ti. Chuan ani kha chu a boruak kha a dang leh a. Vawiin khan litre 40 a rawn la a. Litre 20 kha hmun atangin ka va put sak ve a. A thleng. Ka in pip lo chiah. Khawp mai. Ka thei lo tih kha ka a tih chi khan ka hre tawh si lo a. Chuan kha kha i damdawi in velah hian khum betana te cancer te khatiang kha a mamawh tu te kha ka sem thin a ti mai a maw? E, a Ka va pe ropui thin ve a chu, tia. a tha lutuk, a tha lutuk, aw. Chuan A nih anmahni, tak chu, a nih tak chu. anmahni bulah khanin he tui in apiang hi an dam ka ti lo a, amaherawh chu mi tam takin damna an chang a. Nang pawn lo in ve la, i dam pui lo a nih pawhin ringhlel lo la. Dampui tam tak an awm a, ti ti khan ka chah zel a tia maw? An lawm a, Pathian ropuina puan chhuah hi ka duh hrim hrim a, a tia ti khan amah khan motor a nei ni chu Ignis e englo S-car hi ka tiang chi te kha a nei a, chuan ti khan ama tum sengin Tum seng mai bakah ama tha seng a ni tel ang chu. Petrol man leh motor ke hek te khatiang ang pawisa lo khan ti khan Ebenezer ah te Durtlang ah te hospital hrang hrang ah te khan a kal kual thin ni chu. E a va ti tha ve a Nia nih tak chu chu. chu chu lo. Rawngbawlna tha tak a nih chu aw. Aw. A nih tak chu a nih tak chu. An nupa inpekna a ropui lutuk. Umm a nih tak chu Lalpan mal a sawm ang. Ni e. Chutiang taka Pathian Hei in hi thawk chu a ni. Lal lawmman min pek dawn pawn e lawmman hi keini dawn tur a ni hleinem. Lawmman chu Lalpan tul a tih leh min pe ang a. Lawmman hi min pe dawn lo mahsela Pathian rawng hi ka bawl tho vang. A va ropui ve aw. Sakei bang nei pawh khan Daniela te. Daniela aw. Aw Daniela te pawh khan Pathianin min chan chhuak dawn lo mahse chibai kan buk lo ang an tih ang chiah khan Lalpan malsawmna in min vur dawn lo mahse. Ka rawngbawl nai Pathian rawng ka bawl nai chu ka kalpui zel dawn a ti nih chu. A va ropui em. Chung te chu Lalpan a zawn chu. Aw. A lawmawm thin e. A vawiin boruak te khawnge tawngka mai piah lamah a video mai piah lamah phone in kan be teh ang ka tia ka rawn zawt che mawle. Aw. E khai. Remchang awm a nih chuan kei pawh kar leh chho chu khua te that chuan maw? Aw. Rawn kal chu ka tum ang. E ni e, rawn riak sa teh. Boruak. Aw. Kan boruak te hi a zang khai deuh ang. Zan khat vel chu mi rawn cham chilh teh. Ni e, ni e. Pawn ngaihtuah dawn nia. Aw, a nih leh aw. Aw. Ale, ale. Ale, kan inbe zel dawn nia.